Justin Bieber hla Lonely kha inbih chiang ve tiang aw. Lonely, kum 13 chhung hliam ina a hrinchhuah dan, a thlunzawmtu hotel room reh deuh leh phone call dawn loh, a nu leh pain an awmpui lo, mipui au thawm leh mahni inbiak. Kum 27 Stratford, Ontario, kum 17 mi, Justin Bieber chu kawngpui sirah bucket a khawn a, Neo hla a sa a, YouTube-ah a nu Patty-in a dah chho. Chumi video chu Scooter Braun-a'n a hmu fuh a. A thil hriat hmasak ber i lar dawn, a hriat loh i mal dawn. Kum 13 miin Atlanta a pem a, a hnuin a zui a, mahse kum khat hnuah Canada ah a let san. Sikul kal rawh a ti a, Justin-a'n ka duh lo ka zai duh a ti. A tawpah a nu tel lovin Atlanta ah a awm a, bodyguard, manager, producer in an hual. Mahse, Bawia vawiinah i ngei an tiin an zawt ngai lo. He hla hi zir rawh, naktukah i record ang, an ti thin. Kum 2009, Dallas Hotel, Room 2370. March ni 28 Mai ual tur show a zo a, hotel ah a thleng a, a vawi khat nana hriat chhiah chu lar hian awmzia a nei lo. Dar 11 leh a chanve zan a ni a, room service a lo thleng. Waiter kum 45 mi hmai zur deuh tawh a ni. Justin signature a dil a, Justin-a'n a pe a, waiter a chhuak a, kawngka a khar. Dar 11 leh a chanve leh dar 3 inkar a reh a, TV a on a, ESPN a en a, mahse a bengah a lut lo. A phone a en a, miss call a awm lo, text a awm lo. Mi mak ta duaiin a hming an lam a, Mahse zan dar 12 ah i hmu tawh em? tiin tumahin an be lo. A tukverh atangin Dallas a thlir a, building sang tak a eng ut a, car a tlan fur mai. Heng mi zawng zawng hi ka tan an awm ve lo, kei chu he box chhungah hian ka tang a ti rilru. A khumah a bawk a, lukham a kuah a, a phone ah note a type. Empty room, loud world outside, great inside, what's the point? Chu note chu a delete lo, mahse a hawng leh ngai lo, kum 11 chhung a inphum bo. Kum 2010 atanga 2015 a pun chhoh dan, 2010 ah baby a lar a, ni khatah airport pathum ah a thlawh kual thin, fans in an bawr a, a ban a kham a, a nui lui, zanah hotel ah thlengin a bodyguard in Good night JB a ti a, kawngka a khar khum, Justin an good night a ti let a, mahse a rilru in kal suh a ti. 2020 ah Amsterdam hotel ah fans in hotel hmaah an riah chilh, police in an veng, Justin an tukverh atangin Tukverh atanga dakin a en a, an au a, an tap a nih chuan a nui let. Mahse a luh hnuin a ngawi reng a diary ah, They love Justin Bieber, but who love Justin? 2014, Miami ah man a ni a, khawvelin an nui zat, TMZ in an mug shot an play nawn tluk tluk. Chu zan chuan LA ah a inluah amah chiahin a awm a, Selena a call a, a pick lo. A nu a call a, Pathian hnenah tawngtai rawh a ti. Ani chuan, Mihring biak ka duh alawm, a ti rilru, mahse a sawi chhuak lo. 2015, Purpose album Sorry, Love Yourself a hit, mahse interview ah Ellen-in i hlim em? a ti. Justin a ngawi vang vang a, Ka hre lo, ka inhrethiam lo, a ti. Mipuiin an lawm lo. I hausa a, i lar a, engvangin nge i hlim loh an ti. Mipuiin an lawm lo. I hausa a, i lar a, engvangin nge i hlim loh an ti. A chhanna chu kum 2009 a Dallas hotel room ah khan a awm tawh, mahse sawi dan a thiam lo. 2016 Purpose Tour saw ni 50 nitin hmun dang hmun dang dangah a chau a, a rilru a buai. Manchester ah saw a nei zo a, bus ah a lut a, a thu hnawk a, a tap. A guard in a hmu a, I tha em boss a ti. Justin an, Ka hre lo, ka awm a nuam lo, ka haw duh a ti. Chu chu vawi khat nana a sawi chhuahna a ni. Ni hnih hnuah tour a cancel a, mi in an hau hrep. Fans te a ngaihtuah lo an ti. Ani chuan, Ka inngaihtuah ve a ngai tawh alawm, a ti. 2017 leh 2018 ah a bo a, biakin ah a kal a, a tawngtai. Hailey nen an inngaizawng leh a, September 2018 ah an innei a, khawvelin a dam tawh an ti. Mahse 2019 an inneih kum khatnaah therapist hnenah a thu a, Ka nupui ka hmangaih, mahse zan ka mut hian ka naupan lai ka ngaihtuah chhuak leh thin. Hotel room a ka awm lai, tumah an lo kal lo, chumi hlauhna chu a la kal bo lo a ti. Therapist in i sawi chhuah a ngai a nih chu, i phum bo chuan a nung reng ang a ti. Kum 2020 ah a puak tluahna dik tak chu March ni 11 2020 khawvel an inkhar khip a, tur zawng zawng a thulh a, Justin-a'n LA a inah Hailey nen an awm a, Ni khat, ni hnih, ni thum, a reh, a thaw, a ipik. March ni 20 zing dar khat a ni a, a muhil thei lo. Hailey a muhil tawh a, thawm dim tein a tho a, studio ah a lut a, a hla hlui a play, a ngaithla zo a, a lu a thing. Heng hi keimah chanchin a ni lo, midang hlimna tura ka siam a ni. A phone a phawrh a, kum 2009 note, Empty room, loud wall outside tih kha a la awm. Kum 11 hnuah a chhiar nawn leh a, a kut a kur. Dar khat leh minute 15 ah Benny a text a, I la hmang em? a ti. Benny-a'n, Aw hmang e, lo kal rawh a ti. Justin-a'n motor a khalh chhuak a, kawng a ruak a, khawvel a muhil a. A ni erawh a harh thung si. Zing lam dar hniah Benny studio ah a va thleng a, Finish a lo la awm a, guitar a perh mai mai. Justin a lut a, a thu a, tui a in a, ngawi rengin minute 15 an thu. Benny-a'n a tawp a, Sawi rawh, i mitmeng a dih a dik lo, a ti. Justin-a'n Dallas Hotel a thawnthu kha a sawi chhuak, a sawi zawngin a kut a hum ruh. Kawngka inkhah ri kha ka hlau ber, vawiin thlengin zanah ka bengah a ri leh thin, a ti. Finish-a'n piano a hmet a, A M, D M, G, C chord a lungchhiat thlak em em. Justin-a'n a hriat rualin a ban a mur a, He chord hi ka hotel room-a ka hriat thin rilru ang chiah kha a ni, a ti. Changkhatna, Justin-a'n hotel room chhuat a khum puan var, TV-a ESPN in play te, pawn lama car ri a sawi. Mi in i van nei min ti, ka in min thlak sak rawh u ka ti. Hla thu, Everybody knows my name now, but something Tunah chuan ka hming an hre vek, mahse a dik lo. A ruak darthlalang ah an in en a, mahse ka hmel ka hmu lo, midang ka zawng ang mai a ni a ti. Midang zawng ang mai ka ni a ti. Justin-a'n a chhungte a sawi a, Ka nu in min phone a, Pathian in a hmangaih che a ti, ka pa in mipa i nih kha a ti, mahse ka mal ka tiin, mahse ka mal ka tiin i lar alawm min ti, tumah in ka thusawi an man lo. I naupan lai taka sum leh hming thatna i chan hian he malna hi a man pek a ngai a ni mahna. Benian metaphor tha deuh dah ang a ti. Justin-a'n ai a tak ang. A tak sawi ang, ka mal, chu chu a ni mai, a ti. Engkim i nei a, in lian, car man to, fans mak ta duai. Mahse, zan dar thumah i lung ngai a, phone i hmet a, biak tur i nei lo a nih chuan, kei, Justin-a hi min hrethiam ve chauh ang, a chhan chu kei chu ka mal em a ni. Justin-a'n tunlaia chanchin a sawi, Nupui ka nei tawh, in ka nei tawh, ka inah chuan pindan pariat a awm, mahse pindan pakhatah chauh ka mu thin, a dang a ruak vek a, Ka naupan laia hotel room ang chiah a ni, a zau zawk a, a man a to zawk. Mahse a reh dan a ngai reng. Tunah chuan ka chanchin chhia leh tha zawng zawng an hre vek tawh. Ka nun hi darthlalang in ang mai a ni a, zep theih ka nei lo. Mahse min hmu tlang vek chungin tumahin min khawih phak chuang lo. Justin-a'n a record tan a, a ding a, a maimit chhing a, a zai a. What if you had it all tih laiah a aw a khur a, But nobody to call tihah tap chhuak tep a ni. An chei danglam lo va, autotune an la lo. A sak zawhin a thu hnawk a, Benny-a'n a kuah a, Benny-a'n a kuah a, tumah an tawng lo. Darkar chanve an ngawi reng. A tawpah Finish-a'n kan zo, khawvelin an ngaihthlak hunah chuan an keh chhe ve ang a ti. Hla an tih chhuah zanin Justin-a'n a nu a call, a nu a tap. Bawihte, i nat lai khan i bulah ka awm lova, ka ti palh, a ti. Justin-a'n, Tunah chuan ka tha, ka sawi chhuak tawh a, ka thaw veng hlawk tawh, a ti. Khawvelin an lo ngaithla a, comment mak ta duai a lut. Ka pa in mi thihsan a, ka mal, kum 60 mi in a ti. Ka fa ka chhiat ta tu maiin min hnem lo, nu pakhat. Boarding school ah ka awm a, zamtin ka tap, naupang pakhat, Justin-a'n a hnuah. He hla hi in tan ka phuah a ni lo, keimah tana phuah ka ni. Mahse ka tana damdawi kha in tan damdawi a lo ni ve hi a mak ka ti. Malna hian min suih zawm a nih hi, a ti. He hla hi Pi Didi nen an inzawm reng em? Engvangin nge mi in an rin? 2023 atanga 2024 chhoah Pi Didi chungchang case a chhuak a. Justin naupan lai video hlui ho an hai chhuak. Kum 2009 video Justin kum 15 mi a ni a, Didi nen darkar 48 with Didi tih ah an awm a, car man to ah an chuang a, an hlim hmel hle. Mi in an en a, naupang te a nih laiin puitlingin a kawm nasa lutuk an ti. Tin, Justin an kum 2020 ah Lonely Lonely a tih chhuah khan industry in naupang an ei chhiat tih a sawi angin an ngai. Chuvangin miin Didi-a'n a khawih chhiah a, chuvangin Lonely a phuah tiin an bel. TikTok, YouTube comment a khat vek a nihna tak timeline nen a inmil lo. Hla an phuah hun hi March ni 12, 2020 zing dar hnih atanga dar nga inkar Benny Blanco inah a ni a. Didi case lar hun hi September 2023 atangin kum thum leh a chanve hnuah Justin-a'n hla a phuah lai khan Didi thubuai engmah a la awm lova, hrelawk thei a ni lo. Justin-a'n a sawi chhan, a hla chhuah hma October 20 a interview ah Apple Music Zane Lowe hnenah, He hla hi kum 15 mi ka nih laia Dallas hotel room-a ka mal zia kha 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 a bul a ni a. Ka nuin min kalsan a, ka pain min ngaihsak lo. Manager ten sum an zawng a, kei ka ruak. Chu chu ka sawi duh a ti. Didi hming a lang miah lo, Didi hming a lang miah lo. Benny Blanco leh Finis a sawi dan, Benny-a'n 2021, Justin-a'n a hotel room chanchin min hrilh a, chumi zan chuan kan ziak a, tumah dang kan sawi lo, a chhungril a malna kha a ni kan topic. Finis pawn, Didi kan sawi lang lo hrim hrim, he hla hi industry pumpui leh naupan lai malna chungchang a ni zawk a ti. Justin leh Didi inkar an inhmelhriatna Aw, an inhmelhriat a, 2009 atanga 2010 vel khan Didi-a'n Justin a duhsak a, party a sawm ve thin. Usher kal tlangin an inhmelhriat. Khawihchhiatna proof tun thlengin Justin-a'n Didi-a'n min khawihchhia a ti lo a, police report a awm lo a, court-ah an inpuh lo. Didi case-ah hian Justin hming a lang lo bawk. Justin-a'n a sawi hnunun ber 2024 March Instagram story-ah, Ka hla Lonely hi tu pawhin anmahni tawnhriat nen an lo suih zawm a, ka zah lo. Mahse dawt a leng tam lutuk. He hla hi kum 15 mi Justin-a mal em em kha a chanchin a ni. Mihring pakhat bik vang a ni lo a, system vang, naupan lai vang zawk a ni, a ti. Hla thu-ah mi pakhat a kawk lo, khawvel dan a kawk. Everybody knows my past now, like my house was always made of glass. Mi zawng zawngin i chanchin an hai lang a, zip theih i nei lo. Chu chu celebrity nih man a ni. What if you had it all, but nobody to call? Sum leh hming thatna, inthian thatna a lei thei lo. A huam chin a zau a, Didi chauh a ni lo, manager te, Media te, fans te, a chhungte ngei pawh a huam tel vek a, naupang kum 15 mi phurrit ngah lutuk tih a ni ber. Lonely hla hlawhtlinna chart-a a kal dan Billboard Hot 100 USA ah number 12 a ni a, a sawm chung top 14 ah a awm a, a sang ber chu number 12 a ni. Billboard Global 200 ah khawvel pumpui huap chart-ah number 5 a kai a, Canada, Norway, Denmark, Malaysia, Singapore ah top 10 a lut vek. A awmzia, US mi chauhin an tuar lo, khawvel pumin mal tih tawng an lo hrethiam. UK single chart ah number 17 a thleng a, UK ah chuan radio ah an play nasa lo, mahse stream atangin an invawrh chho. Canada Justin ramah number one a kai a, kar hnih chhung a hauh. Canada mi tan chuan kan tlangval naupan lai hliam tih a nih avangin an ngaithla nasa zual. Spotify ah nikhatna stream maktaduai li leh point pathum million Benny Blanco hla ah chuan a tihchhuah nia sim hnem ber a ni. Thla khat chhungin sim maktaduai za a kai a, 2016 ah khan sim 1.2 billion a chuang tawh a awmzia nitin mi singruk velin an la ngaithla reng a ni. Music video kan sawi lo nga mahse audio chauh pawh en a hlawh a. TikTok ah What if you had it all but nobody to call tih lai hi sound ah an hmang nasa, video maktaduai zariat chuangin an hmang. Naupang puitling tar hausa retheiin an lip sync a, A chhan chu tawng pakhat chiah Lanley tih hian khawvela tuam award leh chawimawina Justin leh Benny-a'n award an la vak lo, an beisei hek lo. Mahse, Juno Award 2021 Canada Single of the Year-ah nominate a ni a, Justin-a'n kan dawng lo mahse a pawi lo, a thlen chin a ropui a ti. iHeartRadio Music Award-ah Best Lyrics-ah nominate a ni a, a chhan chu I'm So Lonely tih tawngkam pathum lek in mi a hneh. Ria Certification, US ah Platinum copy maktaduai hnih hralh tluk a ni. Canada Platinum 5X Justin ramah chuan a let ngaiin a lar zawk. A hlawhtlinna tak tak number pela mihring khawih chart leh stream aiin a hlawhtlinna ber chu mihring a khawih dan hi a ni. Mental health lam 2020 atanga 2021 chhung khan USA ah National Suicide Prevention Lifeline call a pung thut a, an zawh chianin 80% in Justin Bieber Lonely hlaiin min ti puak a, puih ka ngai tih ka hre chhuak an ti. Psychologist ten therapy ah an hmang a, naupang rilru natna nei te hnenah he hla hi ngaithla la, i mal bik lo tih hria ang che tiin an chawh chhuah sak. I'm so lonely tih hashtag a ṭen a, mi in an mal thu an sawi chhuah phah, zahna a bo a, inhrilh tawnna a piang. Nu leh pa te hnenah, Nu tam takin ka fapa hian zanah room-ah a inkhung reng a, ka fapa hi zanah room-ah a inkhung reng a, lonely ka ngaihthlak sak a, a chhan ka hrethiam ta. Ka va kuh a, kan thap dun an ti. Hlaiin nu leh fa inkar dai dangtu bang a ti chim. Lar te tan, lar tan te tan, Billie Eilish, Shawn Mendes, The Kid Laroi ten interview-ah Lonely khan lar man a to zia min hrilh a, kan inven phah an ti. Justin-a'n kawng a sial sak a, lar pawh ni la, i na thei, sawi chhuak rawh tih culture a siam. Hailey Bieber tan Hailey-in vawk hnenah Khatianga mal khan a lo awm thin tih ka hre lo. He hla hian kan inneihna a ti nghet a, a chhungril ka hriatchian phah a ti. Hla pakhatin nupa inkar a siam tha.